Welcome to PC Shorts channel. Darawti kan hi ziak tu ruat sang kop RS he thil hi kumsang ka jakwa somkwa pariat kuma kanu thil tonania asoi chuak thangam ngai mi lo thina mase afaten riat kan chak e mawangin soi turing kan nor char chara ti chuan min shilta kanu soidanin kumsang ka jakwa somkwa pariat bulu chu hun lai ania kan tule mawang hian lawa kan riak thina cholni lo thleng do na kan hoa tho tan ni aria lu le tumin ma se tho tan ni lo in her chuat chuan ka pasal chu dam lo tawak maya lo lam tool box si nen ka fa te chu an pa lo ngai sak tur chuan lo lam ariak tur chuan ka liam san le ta emini hian kan ri te nu pa chun lo riak lut ve thowa ti chuan chhun lama chuan mani lo lama kan bunga zana ero rite thlama kavariaka atuk le tho le ni tlai chuan luya chak ai man turing gang kala kan man hnem khop mai ti chuan thlam lampan turin ho zai kan rel ta thlam lampana kan ho lui kan chhuah san trep tia chuan nu changna tur thom hi kan reta kan rite nu pa a pasal hi ramwak mi pasal thania chutia thom kan han ria chu mak kan tia kan ngai thla chianga kalmai na chang po kan shelo ma se ari lo chu na lai tak kan hre chiang theilo kha amak kan ti le anuwa chuan thlam lam chu kan pan le ta thlam kan han thlenga kan soi howa mak kan ti tlang le anni nu pa hi hemizan hian thlam bul thlam atanga hlam ni thum leka an bu je maria tuman nia sazu an tame ma wanga ria tuman ni ma se kan thil hriat awang chuan mani chawa thlama ka riak tur chu min ngai to dewa thlama chuan kan riak khom ta zing khualo wara bu kan lak bok chu kan chunjom le ta tlai lama chuan e rong bol zo a chote kan nei kham nu chuan kanin ka den mai maya zandariat vele lo rik chuan a pasal chuan keima ka mut ngam le ngam lo te min zota ngam lo ti kha nu changtan ka in thlashung bok si an bu zem ven ngai bok nen bu zema chuan riak turin an pheita thlam kong khar chu nam tol ang chi mai kha nia ka khara puan thua chu ka phela muthil zai rel ka tum ve ta ma se ka mu hil mai theilo tlat amma zana kan thil riat khan min lati boi reng maya dar som vele lo ni chuan tap chaka mei eng chu ka timita kalu khambula chuan ka torchlight sel thum chu ka da kamu hil ve ta ma se dar kar ni khatpo kamu hil man lawang tia chuan ka har hlol mai thlam lu ka chu ke pen ri thom hian aron ri phei thek theka thlam kong ka zon lo thlen chuan a ding ta chat mai kong ka la chu kal na om lo chung lama hruia ton mai mai ani boxi ma se ama hriat ka du tlata wang chuan ka puan sin lai chuan in tuam tha in ka lu chu ka da lang lui tlata lukham bula torchlight chu ka la me en ka tuma amak lutuk a eng thei ta tlat lo ma se thla chu bial lo ma se a eng ve de uriai riai thova chutia kong ka bula din nu chuan kong ka chung chu ri tarenga relo te nuwa thlam kong khar chung onga chuan mei che pakhat hian a lu ron rol luta asam chu a sei em maya anu te ron da lut le ta anu te la chu khovel nu te ka mu to tluk phan la om lo fual na men lovina fual ani aron tong ta dar otikani hi aron tiringot maya makka tilutuk engtin ma min tilo chuan a soizo chuan thlam chu kalsan le tamaya akal felta mo tia chuan ka thian te nu pariana buze ma ka tlan pheya ka soita ka hlaw lutuk chu mutpo mudu to lovin ho ka rotta
ka thian te nupa chuan zinga min ho puita a kan ho a kan kal zela khua polang phato tia chuan patling pathum kan to ka khonge an kaldon ti kan zo chuan ni zan khan kan khua ron pem thar pidar oti chu komthlang kha ma tla luma an pariak daya kan zo shilange an lo ti a ka thian te nupa nen chuan mak kan ti lutuk chu kan in en tlok ringot mai ani in lam chu kan pan ta char chara mithi na po ka kal ngam lo chuan pon po hi kar khat don ka chhuah ngam lo pha ka ngai to chhuah piang hian ka thawa min laman tlat zel mela nei mi lo ziak tu ma faka khiang te ole hei puma faka khiang te in athil ton min zia chhuah sakin ka chanela chiar turin pe a chunga kalom tak mewa ani hianin YouTube channel nei ve a ma faka khiang te kam chuak te na inda pasal thalam ngai na te chuan lo subscribe sham don nia ama sa in he thu hi ka soi chhuah du vak ngai lo thila ni ti min lo hriat sak don nia ke hi mizo mi pa chuan awan tlang pol tak fit nga le in chi riat vel tak sa in phut ve pa ngai tak kani thin nge elom a huai sen lutuk tia ka chanchin mi ten an soi ka hrengai lo chu tiang bokin a doi zep lutuk tia min soi na po ka dong chuang lo chang kha jakwa somkwa paruk kum September thla ni ti ero ka chiang viau thung thian ten en in rot phurin chakai mai cheri chit veng u ti in mani in lam in siam turin gan pan sang hloma muite kang mol chung chuan kamamo chu kapa in min lo la khom sak zung boka ram lama film khur turte ro puk rama hian sapuyen la omania film khur hleang cheu ti vel ni tain ka hria ka phur lo ta min zil na le fui na pon mi lu thuk lem lo khop mai karlowa ka in pe tamai renga thian te ka nga wang lai chuan ka thian pa naw jok churon lang lolin ka thian te pani chuan an thul le tak thu minon hril turin anon tir chu lo nia kami zia a thalo ber lo chuak le ta mi pa in thil kan tum to ni chuan kan kal tlang ngei turani ti hi ka thuro lumani tlat ka pa chuan ka lo mai te ani lo pon kan paning kan kal mai don nia tin min dan tum sa te ma se mani hian in thurwal ol zo ngai ti le dan man ro lo chuan ka ko chuak nga la ni bera ka scooter select 1 MZ01 D9040 ngei mai chuan tlong road lampan chuan ka tlan chuak ngal nula min thul sana wanga thin uru teu chung chuan ka in khal taw sok chu ni bera kalna tur lui hual lok le rem chang shelok to lo chu tlan zelin tlong leya chuan ka ding zui wanga kan veng mi le sa lui kal hong lampo ka munwal mai du sakna min hlan liam hlomani tak khamo ai long ram lampan chuan ka in khal chho ve top peka vai puan pho ka pel chho chuan puerian a lo cham thei tak lo ti chu hre chuakin ka ding zui chata in hung tha sok in ka ma zona lui lo om chu ka zo zui ve mi a ka ma vak to lo bok nen lui mong lam zo chuan mui chu ka chia thla zui mopa lui dunga chuan khua nim rui to renga fai fu klar chunga mui ka chia thlak thui deuh nu chuan ka van nei ni don nge chakai wak chuak chu ka man thla zau boka mani chawe ti lo chuan ka phur phian mai ka man nual don ka thul sane min ti vei mo tiril run niap chung chuan mui chu ka chia zom zel boka ka lu thuk ta viaw aniang luidung po thim chak e mai ka ti thin dan pa nga in ram ka kal renga ka pai nge radio po ka khong ha thim na hmuna chuan ka chhop chuak le thlap to mei pui chep ve in lama tanga ei tur ka pai lok sa chu thetin ka bar zui mola luidung chu athim tha to mep kher mai radio pon chanchin thara ron puang ta zat renga zial zuwang chunga ka ngai thlak lai chuan ka thlang koi thum vela chuan eng sawa ber nge ramsa po ka hrelem lo ring takin ron ram thut maya ka phu ve trep mai zik mar pa chuan chanchin thara zota tin ka phun chuak loi peka thom dang lam le zan lama chozong ram sate naw thom te po aron chhuah nak lai chuan calcium hun don ta bok nen zun ram ka thiar zui tura
mấy cher ka tun chit kai tu maka boy em lai chuan ka thlang lama tang chuan tuidai per chak chak thoma ron chuak ta thlat peka karil ru te te chuan e khai ka lui kal na chu ka ma kalan oma wang ve an nu ma ka mu der si lova lui khat in chit tom chu awa hit don lo ve tinang nang chung chuan mấy cher chu ka chikai zui mop mopa pen thom chu ron nai zela kabula ron thlendon ta ka chuan dak chuakin ka mazona mi pajam par ha lukhum khum tlat le mel thup tlat chu bia in e khai thian pa ka mai kal ti ka hre ho lova akal ma sa jok ini boka ma shoi ro ke chu nakin dewa ka ron che chuak ve jok ange ti in ka lo be bor bora ngoi renga mi chuk bi run ta ka chuan ka ngai dana pel ve ta tlat i vain du ngel ngol ve ka biak chu ka ti vin zui ta thaka ka chem pui chu ka ban ruzal zala din chu ve mai ka tum lai tak chuan voi khat ma he luya hian rong kal to su ka luya ni hi ti le kun thut pa chuan ka thing toy tu pakhat chu la lokin mi he matum tamaya ka chem hum sa ka ni wang chuan ka vai phak chin amal pui zona chuan au thot pa chuan ka vai chuak popa thil thang ui zet ron chuakin ka mi sa pa chu thim thama chuan amaka maka chakin luidunga chuan atlan thlapuat puat tamaya ke ya thin rim laklo chuan kamau tua pathum vel chu hum kopin me la ding ro ti le ka rual boka ma se kami lai chu lungpui lian tak chunga chuan a zuang kai thei bik tlat mishing pa ngai tan chuan zuan kai na chi ni mol lo chuta rap thlak em mai te chung chuan lungpui chunga tang chuan a thlang kor ruam lampan chuan savalian puya changni bering ka ria changel chunga nge ani a thlo thlak phur na kha ka multhi ding sung sung toy pa chuan ram hoem ni ni ka du le ka lo la kal leang tin ka au zui na saviau na nga tun thleng hian khalui kha kala kal le talo karil rukil khata chuan ho ngal nal nal ka du ma se ka in la pa ve lak lo tlat si muang chang to lo vain siam zung zung in luidung chu ka zo zui ngal mai boka chak ai la chu lo chuak tha hrep le ngal dik taka soi chuan zandang ai chuan ka kal chak ti ka phalo nuam lo ka ti ber chu ka hnung lama tuidai ve thom ron om zar zar chu ni bere ka din rualin thom chu re maka ka kal le rual che in thom chuan min zui zel boxi tukhuma za thadu mem te luidung chan ve aya thui ma ka kal to ka ai po apor le to a ka ding cho le chi chu ka beng bula nge hian ani ring e me mai hian horo ka ming pum nge in minong ko nia mole chu kher chuan min ti phuna sanga nganiang ka au chuak ve kha ring viawin ka ring ka lau khop thil kala tong lo ti ve ngat tu ka ni boka ring e me ma outlet ve vakin email ron in lan ta che mi pa chuan soi fe lang miang minen ro ti pa chuan ka me cher chu lui kam le nem la ya vit phunin thut mun ka rem zui ve maka thom thar lam om talo chu muang chang ka kala chak ai lam ngot ngai to ka kun lai chuan eng thil nge mi khoi mi choi ani ma jok luidung chu ka pel chho fuwa ni ber hian ka ria ka au chuak thei tlat lo mong so do taka thut fel me chuan kong puya ka lo om dai to ni mole mak tak main ka tiril chu khur ve ta tlat ka hoi kwal deuh chuan ka scooter bula ka lo om reng boxi ka lo tling tho lom tin ka scooter chu khik nungin ka chuk tlan zui vok ka taksa khuru tlatero ka he chiangin ka tlom langang mai koili vel om ka tlan man or ome ka mazon kong koi zawla ya chuan luidunga ka mi mu pa ngei khan min man tumang rim hian abana lo pharna samai ding choin mela tile ka ipte puya mi chem phor tum chuan ka kun ngal vuta ka hoi chuale chuan tu ma ka muta hau si lo zan kholo takani ti pa chuan ka tlan zui le mai boka ma se thui ka tlan man lo ka scooter seat nunga chuan chuang ve anom ti hril ka ngai lo ka tukhum chu za chuain scooter ero chuk zong ni chi in ali hlei thei ta thlat lo first gear da in ka full race ngal popa ma se first gear pon chuk zong pon min zo meu lo ka hoilet ngam thlot lo
alir thei chung tia in fui chung chuan ka tlan lui tranga kan hoi kir chu engma mu tur om bok si lo tlong thlendo na chuan ranglu tu ka hoi kir thutin ka thil mu wang chuan ka rak chuak thot mai lui dunga ka mi mu ngei kha ni ka phur chu ma se mela nei tlat lo ka mu chiang khop mai mit vai mai ni lo ding thutin ka scooter chu ka keu dota in ma saber lampan chuan ka tlan zui dora chuta ding le thutin ka tlan lam ai ma chak chuan ka scooter omna lampan chuan ka tlan le mi a mela tia au thot chunga ka scooter omna ka thlen le meu chuan ka scooter chu fel atin alo in tung le ni chu mole ka tlan tumna in kongka chu ron in hong rakin nu pakhat tar lam to hi aron dak zui dak ka mi hui tlata ka hriata wang chuan chuin lampan chuan ka chempui nen ka chuk zui mi a ka tlom la le thinrim lutuk chu ka khur hial thei nia chu in chunga ka lu chuan banglai taka thalak in tar chuan ka mitala zui chat mai le khi pa khi ningat mai address poni chia ma se thalaka po chuan a mail chu juk thim te tlata tlangwal hong ta la ka fa pathu hril chang khan ikalna lui kha zo le to su ita na him lo enge him lo na ti pa ka in hermeu chuan tuing chunga ma ka lo om lo kong sir lung chunga ka lo thureng ani chumale boina nei to map lo chuan ka tlan ho zui para atu khuwa lo war chuan ka tlom la thin uru teu bok nen ka kalna lui lampan bok chuan ka in khal chuak le ngata ma se voi tam ka tlan ton ngial nu le tun thleng po hian ka chakai chhitna lui kha kala mule mi lo chakai la khan thau hlom phian bok si ka soi chua du ngai lo ka ril ruwa ron lang thuta ka zia kwal ta wakani e ka makti na ero thlana ka lu pui do na ang khop mai